tam tak chung chu wana thil nung dang alien life chung chang hi riat phak lo le hlat deuh reng angin alang thina mithiam te soi maro chu fiana ero chung si lo ani thin ma se tu hnai deuh hian churin na chu aron dang lam chana a chan chu thon thu mai ni lovin thil mu thar tam tak data rin tlak te le thil thleng hriat thiam har sa deuh te tuna hian an mu chan tak wang ani kumsang hi somni panga top lam khan house oversight hearing a video pakhat an entira chu chuan mipui ril ru alanga hle yemen kam che vela thil bial tle tak mai metallic ore pakhat chu US missile in an kapa mase chu thil bial chu apu aphalo mai baka engma chia omlova missile chu adang thei bok ani thil chiemo ama chuan engma melhem omlova missile in afu ngei chungin engma athling lawani e video hi adik ani chuan chu thil bial chu khovel thiamna dalna siat ngai lo thil turu tak mai ania ama hi technology sang tak manga ven hi mani ti ching takin alangani achan chu thil pa ngai ani chuan khatiang missile strike a khachuan engkim chenghal vek turani ti chuan Mars kumsang ni somni paruk khan intelligence official Louis Christopher Melonathil soi chuan hemi chungchang hi aron vote dar le zuala anni chuan US sarkar hian thil hriat lo unidentified craft thalak chiang tak satellite atanga lak ankol reng thua soya jet thlona atanga thalak phedeu kan mu thin te angkha nilovin orbital thalak chiang tak thlona kan hriat te nena in min lo chekual reng lai chonia India rama inti himna do sanrin tla berpor cricket sakalo lo mache tanji samanita na lo dinge me zong life in asian and theveka nitin lo man don turom jepo IPL season a hian 300% sport bonus cheng sang sari thling don the jili slot khela sa somar % bonus baka nitin somru % reload bonus cheng sang a thling don the tuna deposit la jili super ace a hian boiza soma thonin itibir theidon tin sexy casino bonus za somar % itlim theidon bo comment section a link da hi click la in sign up la ti chuan kartinin iPhone 17 Pro Max on theina hunram chang lo nei vero le cricket jin kong tu na hi lo zo vero le he thil hi adik ani chuan heng thil te hi akha to ka mu pal mai ni lovin space atangin chip chiar takin thli thlai reng ani ti na ani yang chu chuan zo na lian ne zual aron siama khatiang thalak chiang tak kha a om ani chuan engwangin nge tlangzar ani lo te hi zona omani April kumsang hi somni paruk thleng khan Pentagonin mipui mu turin an la chua lova video then kha chungchanga norna na satak atam hle ani Anna Paulina Lunai Shuai Congressional Task Force chuan UAP recording big somli paruk tlangzar turin an phuta hengzi nga tam takhi transmedium craft tuile boruaka che thei nia soi ani heng thil te hi boruaka tangin chak takin tuya an lut lang theya tin an che shim an speed hi an hiam chuang lova an ke che hek lova tuya na taka thil tla ke som thinang kha engma om lowani khatiang che dan kha tuna khovel thiamna technology kan ne ang hi chuan a thlen thei rul ani lo tin thuruk hretu te soidanin heng video a hian voi khat chau he tiang hian an chelova an tinun rengani finfiana dang pakhat an nei le phe hi chu boru ka changa lo chuak ani lova chu thil chu tuipui hnoi lama changa lo chuak ani rear admiral cholto team galaudet chuan mishing ni lo finasang tak nei non human intelligence te chu kan khovel tuipui hnoi a hian an cheto nge ti arin thu tlang au queen a soi chuka tuin hnuaya thil thli thlaina sonar data navy 10 an nei athangin thil then khat tuin hnuai lama chaklu tuk maya chekol lai chu alantirani achang phei chuan darkar khata mail sang tam taka chakin an che son thea khatiang khopa chaka thil akal chuan tui phone na sa hle turania ani lo vek puin chu thil chu ake chevek turani mase heng thil te hi chu engma bubble semo tui dal tu resistant om mi lovin
an kal mi theya thil pa ngain tui an sut boi ang hian tui hi an tok velo emoti mai turani March kumsang ni somni paruk khan thil te deu ma se maktak mai sarkar radara aron langlol maya US sarkar chuan domain ming aliens.government chu an register ngalani invent na emo sarkar project pa ngai mai po haloni theya ma se thuruk se tu te soidanin heng domain te hi mi puima pon chua in pu chana ani theitlat ani thil thup emo ngoi bo pui mai nilovin mumal taka kalpui antumna ani thei mitam tak chuan hetianga sarkar aron danglam ta hi thilpui mo tak ani achan chu emi chungchang hi atak ani lo ti atangin engtin nge mi pui hne na kan sil fiang ti lama in thak danglam na aron in tran chho tak wang ani April kumsang hi somni parukhan project CTIA thok tu te chuan inbia po na communication kan hriat dan thak danglam vek thei thil thar an mu chuaka artificial intelligence manga sperm whale te click ri anjir chian na be sei lo deuh mai thil an muani an rik chona chu pangai taka ri chuak mai ani lova mumal takin petran alo in rem thlap ani achen phei chu mihring tong anga vowel le thumal omjenei angte le thil soinon repeated sequence tenen ainang hle ani he thil hi apoimo na chu huel ten tong man tur an nei ti ringot lamani lova he mu chona hian thil dang dai ako kani kumtam takliam ta khan scientist chuan wana thil nung alien life zon nan mihring inbia po dananga chinvel le hriat thiam olsam signal ten anlo ngai changin anlo zong thina mi fing tak mai inbia po na chu kan hriat thiam theilo kong dangin a om thei ti aron fin fia ta ni chu chuan zo na lian le zual aron siama wel te anga fin na nei inbia po na nei ang kha hetiang chen hian an tong ani ti kan lo hriat lo chuan khovel pon lama tanga signal kan lo don to te po kan hriat thiam lo awangin kan lo chang let lo po ani theitlat ani umtam tak chung chu khovel thiam na science manga wana thil tam tak an zir mek thil nung dang te re tlat na hi thil makber pakhat ani towa galaxy le planet tam tak kara hian fin na nei thil nung dang te chu muntina om turani sia nimasela engma hriat tura om lo thungani nimasela tun hnai hian mithiam te chuan kan ngai dan thlak danglam vek thei thil pakhat an mu chuaka radio signal te hian vanan kaltlang hian engma om lo na an paltlang mai lo ani rc te atanga chakna chuak stellar plasma te an paltlanga e plasma hi ompa ngain aum renglova thil atipoi thin ani signal alo kaltlangin apotfana atikoya amel atidanglam veka latak an thlen nu chuan an kalsang vek ta thin ani chuwangin atira chuan thil chiang le mumal tak nima se kan hnen alo thlen hun meu chuan hri san theilo khopa dar le chia background noise ang main alo thleng the ni chu kan lo hriat thin re tlat na silence kha thil re pa ngai alo ni lo thei ti na ani chumi hmuna chuan signal alo reng towa ma se chu a hloma rem khom dan kan la hriat lo wang mai zok ani e thil hi adikani chuan wana thil nung dang te biak po kan tum na hi kan hlo cham ti na ni lova kan lo hriat sual wang zok ani yang kumsang hi somni paruk kumtir lam khan astronomer te chuan kan ni bial solar system chung ron lut thil thar pakhat van ril taka changa local an mu chuaka he thil hi rc inkara local mu to zinga chuan apathum na chau alani chi atlas tia amhingan wa hi aron la rualin mitam tak mit alangala alo chuana hmun wang chau ni lovin ache dan bang zogani chak takin aron thoka kan ni bia solar system paltlang chin thil dang te ayin achak zok dai ani Jupiter naya aron tho lai khan thil mak tak athleng ta ache dan chu aron danglam chana comet emo asteroid pa ngai anga omlovin apian mangle ache dan chu scientist ten
an lo be sei dan ang ani tlat lo thil pa ngai chu alum le avo dan te gravity le hip chak na te le ama sim tu material te atangin ache dan tur a hriat lok thei thina ni masela he hi chu tiang lam chu ani tlat lo scientist ten thil pa ngai ani thei dan an ladap mek lain mi thiam then khat chuan thil thup har sa tak pakhat an ron soi chuaka he thil hi an hriat to sa thil pa ngai ang ani lova ache dan tur chu kan rin ang ani lo awangin thil pa ngai ani mi lo thei ti hi ngai tu tel angai ni he ngai tu na hi thil om ze nei lo ang hlema se he tiang zonga ngai tu hian thil om ze nei lo angin langma se he tiang ang thil mak lo lana piang hian chu ngai tu na chu aron piang chuak le thena ni kumzani somni pali khan NASA Perseverance rover chuan marsa thil mu thar pakhat aneya chu thil chu a che vela thil dang zong zong ain adang lam ngal le bok ane lung om kha chayava force tia an hriat chunga chuan scientist ten thil bial te tak te achung langa dar nuai mai an muwa chu tuna hian leopard spot tin an soitani an en mai chuan thil na sa tak ani lo theya mase kan khovela chuan he tiang chemical petran chia hi shikte takte te microbes che vel na nen ain zom tlatani abikin shri te takte te hian unrei tak chung lungchunga thil dang minerals anlo khoi dang lam hian niak an hu chia thina ni ei tak mai hian ya he thil mu chuana poimo na chan chu aloma omai mai an nilawa thil nong biology ne na inzom na nei kan hriat sa petran ani tlatani NASA chuan tutluk na siam mai lo turin an film khur hlea thil nung tel lo poa he tiang thil hi a thlen thei thu an soi war hle bok ani mase chuti rual chuan ma sanga khan helai hmuna hian thil nung an lo to nge ani ti an hnol chung lo bok he tiang thil te hi kumtluk le ding on tam tak kalta rite takte te siam alo ni chuan thil nung hi wana mun hla taka zau ni lovin kan tlo phak planeta hian alo to ti na ani yang umzani somni pali khan astronomer 10 artificial intelligence AI mangin RC makta doinga chuang an thli thlaya thil mak le kan hriat sa ne na in mil lo zongin an dapani an thil mu chu be sei lo deuh mai ania RC pasaria chang hian infrared radiation aron chuak na sabi khleya chu thil pa ngai tanga chuak tur ain anasa dai zok ani RC te hian energy anti chu dan tlang puya oma lumna heat tamlutuk aum poin achan hriat thei mai ani chen nimasela heng RC pasari thei chu kan hriat to sa nen ain mil lo tlat ani theory pakhat an ngai poimo deuh mai chu Dyson structure ani thei ti hi ania heng te hi tinna sang tak nei advanced civilization 10 RC tanga chakna lak khom nan lian puipuya thil siam an RC hol chuak vel tura an ru man ani mase tuna chuan theory mai alani heng thil siam structure te hi an nge ti fin fiana ala lo mase tun hi ahma ain adang lam na chu scientist te hian an sung tu na ringot an soi to lo ni ti hi ani en big tur RC tak an nei to a chung RC te chu engwangin nge khatiang khan an ti hriatiam a harsani ti chuan heng signal te zinga pakhat chau po hi mihring ni lo fin na nei midang te siam alo ni vai chuan mana khian thil nung dang an ti ringot akok talawa kan thil siam to zong ain an thiam na technology asang zok dai ti na ani ole khangte kha kumsang hi somni paruk a thil then khat alien an nge ti fin fi na sang kan talan thei te chunia ingai dan comment section lama milo share tir ve donia to tumatan chuan khati zong khani e